LV Entertainment thlir tu te chi bai le vekule mangai na lam kong van duai mai tlangwal thit noi film kan en to boka tu tum chu NULA Khawngaihthlak le van duai tak mai dia swarup chanchin he in an ho vele phot teang dia swarup dia tian ko mai he Bengaluru Biotechnology College zirlain in NULA zakzum tak introvert an ti te zinga tel vea keniang tlangwal zakzum introvert ten NULA star kan niang thau hian diai pon an college sa tlangwal rohit achu a star deuh tatlat mai le a mela mu piang in diai chu alo lai ru thai hle a rohit achu bechak thin viau ma se angam tlat lo abyak dan tur ngai to lok pon anin mu vele bengam le lo na hoisan le dei zel boxi rohit a mu to chona ngai to na po boy veka a chanchina ru ka chutan lai tak chuan rohit a lemzia an notice board a lo in tar chu a mu ve hlo mai le chu tatang chuan ma chau ni lo college zirlai tam takin rohit a chu an lo star ve reng ti diai chuan a hrechi a alungoi vak lo nge ni rohit a lemzia chu alak bau sak dai ngal alem ziak tu ber rohit an alo mu nu chuan alem zia dang atar le ngata chu po chu diai na lo mu rual chuan abau le mak mai chu ti la chuan rohit alem zia chu diai chuan thatakin lo kol ve ve a atuka lem zia chuan lama rohit chu biak nge ngei tumin diai chu ain pu cha le ngal ma se don tak taka ngam le chuang mi alawa aruk tak chuan ha thlakin ti chang nei ve na sa hle ti hriat mai zana munna po rohit chau chu suang toy na mukhi sung renga atuk zinga diai chuan huai sen na zong zong som khomen rohit chu an klasa avazong hal ma se mel reng mu tur lo lawa atuka po amela mu lo ta ka chuan rohit te classmate ne na alem zia chhar thu le ama nge pe ka du thu diai chuan a hrila ma se rin lo deun rohit chuan korea lama na mu wangin college sabat san dei chu lo nia a star ber to si lo wa chuan diai po aril ru nual sot le a college chu no ma ti to lo ti chiang mai ti chuan hun te kal zelin kum thum nuwa diai na bang ho tur chu rohit mel niom taka mu thuaka a mu chian chi chuan rohit ngei kha ni ti a hreta puitling taka biak to nge ngei tuma diai in puacha le molmol nu chuan bengam chuang lo na kal le de a ma se rohit na lo be ma sa jok tatlat mai le arin lo dewin rohit chuan a lo hre chiang na salu tukringot reivak lo en biak nu chuan anam na flat app chia rohit hi alo in son lut veti diai na hrenga ala chimzana tang chuan hun olan nei piang in an in kom zeu zeu mai atuka tang chuan an cho hun te po an rol thei to hle a ti chuan in kom ngai chau hle in an leng dun ve zia to mai le chuta tang chuan diai lo suang to thin te po ataka lo thleng tana tlainet la mai tur po muna man ti dun thailu tukringot ma se ni khachu rohit ale mai chadang in kolai diai chuan a mufu tatlat mai le athin rim lu tuk chu alem zia da that po apo thler sak veka o manuam thei to thlot lo aku jung tang thi nuang ai po chuan aril ru na to zoka ma se tuk lai na ba ho chu an kong kabula rohit alem zia le khabulian takalo amnol mai le diai na han keu chia chuan college an kalai rohit alem zia te zinga ama lem lo ziak ve thin ti muta alanda chuan rohit po hi tlangwal zakzum tak mel thia te bak bezen zan ngam lo mi lo ni ve a diai chu bechak ve thin hle ma se alo ngam bik tlat lo ne atopa anin ton le nuwa an chua rual chat chat thei chan po kongka ong atang an lo bi thlak thin wang lo ne renga amangai thu po mai chana hril ngam loin alem je thin abua aziaka chu chu diai na cher sak nu chuan diai chu atlan chuak ngal rohit apana lo nga chang reng ti hriat taken lo chuak ve ngala ti chuan khaminia kwa nu kha tungai ne diai chuan a zot ta zem nei hau loin be mani thu le ama wanga a hnol dan te korea tanga helai mun thlenga alo kal chan ber po ama wang chau nei dan rohit an hril nu chuan diai pon college chalem zia tar rutu ne thu soi ve ngala rohit apana ma wanga tar chuanga ni thu soi ve le che chuan anin kwa chata dam chunga tan mangai taka in nei tumin an chung te ve ve po
in biak rem tiran tumta ma se dia chu apana lo rem ti lo a hlau ru hle a lo rem ti lo tak po kong dangom thuan en shil ma che chuan kare na ron sut lok dor mai le kar la chu atlant lang de damdoin lama de lo har chu rual chuan rohita chanchin na zot ngal abula lo ama pa thian pa chuan van doi thlak taka rohita boral thu lo shil tatlat mai le oi har sa tin diai chu atap char chara in lama inan kol tura an shoi ho nuwa po rohita chu akia nga lom ve reng angin ala suang to cheu mai arel ru na lutuk le ngai to na boy po pen na na athil ti te pon ze nei chuang lawa chuwang chuan tuna na thona Mumbai hi achua san me thadringen Bengaluru a unaw nu amna apa te chuan an tir ngala huntakal zelin diai hliam te chu adam thave to hle ma se thinlung le rel rulu atuero rohita chau khala ni wangin aladam kim tlat lau khohar taka omla chuan chanchin buthema rel ko ngamin ti hlum chanchin muthuta in ti hlum ve mai duna thinlung pu vein de chuan rel kong omna lama pan ve ngal kong laka bek chu saktu po angai sak pei to lawa ti chuan rel konga rel lo tlan hun wangak top mai rel lo tlan thoma hriat vele in sutlum tir tumin kongla tak mai met chiang chungin lo ding rana ma se phone lo ri thut chuan men tir lein aril ru la penga angam le tlat lo a phone lo ring le che chuan benga lin langwal pakhat adia in ti hi lo nia diai mel hriat pon ni lo adia na lo biak dei chan chu rel kong umna lama pan laya a bek ru tu kha adia hian lo man sakin diai bek kha lo chu sak wanga ne ma se diai ngai tu na chu ala boi deuh tlat mai chuwang chuan a bek chunga poisa le document poimo te po ngai tu lem lo in a bek chupa nei mai turin diai chuan a hrila adia pon makatina samai atuga adia damdo ina anu wathla lai takin a bek chu saka diai meng puma muang kha anlam thoma hrehlawa diai bula wathu ve ngal dia chon kalsan tum vele a bek kol tu ni thu adia chuan hrila a thut le nu po chon adia chu dia chuan a chang du le chuang lo a bek a walak sak nuwa dia chu damdoina chuan lo om le to mi alawa ti chuan a nuwa diai makzia adia chuan anu hne na hril ve ngal tingana vok hre chuang lo chuan hun a liam zela Bengaluru om ve ven ni wangin ni khat chu an filmen na diai le adia te chu anin tong le hlau mai le adia trong kam thiam na zara reivok lo anin kom nu chuan diapon ole it na chang du ve tana ti chuan Bengaluru thlan mola te hruain diai lungai na le harsan na zong zong te chu chok jang khai sakdan adia chuan a zong ngat mai an thian zahoina ba dai thengel te po an lom saka tumlok omlo anin mu deuh reng ta ka chuan diapon a chanchin engki ma hril ngam ve ta atopa rohita tel lowin diai chu adia chuan a nui tir vele theitoa adia ne chuan in komai chauzelin mangai na khura an lut vele tran tatlat mai le chutila chuan Mumbai lama diai chu akir le mai ngai thuta chuwang chuan atuga adian anu le diai te chu an mel hriat tir ve ngal anin ton dan le a mangai thu te po adia chuan anu hne na hril ve veka ti chuan a hnuwa diai Mumbai ho tur chu karwar thleng adia chuan wathlain rela po then har satur khopin an ku vong mai limle lom taganin ton le be senan thla thai shama anin ngai ton le ti hriat ane ma se Mumbai lama diai thlen chi chuan abial pa hlui thi to anga hriat rohita kha amule thut mai le alanda chuan an accident zan tang khan rohita hi aron har chuale po doctor ten an lo bai se to reng lawa chuwang chuan rohita tel lawa diain hring nu na man theinan apain a thian pa hne na thi to anga hril turin alo ti ni an chung kwa chanchineng kimanin hril fia nu chuan diai ngai to na po a boi to hle a lelama adia lo du vele man to si an ngai to fe nuwa rohita la dam thu chu adia hne na chon hril topa adia pon Mumbai kala an chung te hne na an chanchineng kim hrila diai nei chu du viau ma se mani ma se lutuka
anu na ngai do na wangin adu anga che chu tha ti lawa chu wang chuan diai chu rohita nei tir mai tha ti ta zo ka ne ti chuan hun te kal zelin adia po atun manun angin om to lo ni ti anu chuan a lo hre thiama mun hlave taka zin thoven pui tura anu na som lai tak chuan diai le rohita ten nei tur thu adia chuan a hre tatlat mai le anin nei na kala du viau nain anu chuan kala phalmi alawa achan chu aril ru vati nat belcha a hlo wanga ne mase tuk zinga anu po shil loina dia chu Mumbai lama diai pasal nei na puntura vakal ve da ya rin lo le be se lo lama tangin adia mel chu diai chona mule thut mai le thalak pui ve tura diai nawin adia nor lui nu chuan chohlui po kil ve loin adia chu ngoi reng na ho da ya chu tatang chuan diai ngai to na po boile tanin rohita biak po chana chang reng reng a hreto lo chu rohitan lo muthiamen thito anga hret ani nuwa ringnun man tir le theitu adia bula om chuan ahlim zok don ani ti a hre thiam nga la chu wang chuan diai chu adia bula kal zok tun rohita chuan a thla thei tlat mai ti chuan Bengaluru lama diai chuan adia chu apan nga la an ina vatlen chuan ano ta driver ne na train adia bo thu hre tatlat mai le chu vele man mo takin diai le auto driver ten adia chu anjong charchar nga la atopa auto driver pakhat ne na tangin rel konga thu dreng thun hreta hetia adia in ti hlum tum chan nia lang ta deuh ber chu diai le rohita te nei zua ho khan an ina anu chu lumphu cholen lo boral man ti awa muwa in nei na kalsan lo se chuan achan then rin thu anu thopui doctor ten an soi tatlat mai le chu ta tang chuan in thiam lo na hlerin adia chu khata adam chan ber anu le amangai diai te om to lo tur chu adia chuan ngai thiam lo hle a chu chuan anun ti bai dongin in ti hlum lo tumane ma sere la lowin sun hlum tir ma chain diai na lo kau man rama hlimle makte taka anin en top la chuan adia chu rele na ron su thuai mai le shingnun he affair lo ti kan hrethewa ma se mi then khathi chu wandoi tur piang ve shim shim kan angane engponi se pathian kan dapna sakpho chon shingnun har sa tak he hoisen ne tur chel taka kan pa chon ve zel thai ka ring tlat mai hun man nuam le